L P S youth icon star te hi back stage lamah hian an hlim thei khawp mai hei mipui te kan tan zawng te kan han in tih elsen nan te thenkhat chuan kan hmang a a then intih thinrim phah dawn hial khawpin chutiang chuan kan tan te avangin ah kan lo in hmelmak a ni tih tur khawp a kan awm laiin an ni kan icon star te erawh chu hlim takin back stage lamah phei chuan ti hian an lo hmasa vel a ni chuvang chuan ah khatiang rilru kha put loh hram a tha awm e hei an ni pawh engmah inkhei na leh enge in erna in erna rilru pu lem lovin tihian hlim takin an thiante an lo zai pawn back stage lamah te hian an lo lar tir a em em a ni chuvang chuan hei a tan tute anmahni tan tute ah anmahni avanga kan lo in hmelmak te enge kan lo intih thin rim te. Thian leh thian te pawh nia thenkhat chu kan lo in hmelmak pah hial te pawh a awm maithei chumi chu a thiam ber chumi chu a thiam ber tih ang zawng te pawn kan lo intih el viau maithei a chuvang chuan hetiang kha awm lo se a duhawm hle mai hei a lam te pawh an lo lam thiam khawp mai aw aw lo sang a pawh chhek ang zawng te chepui khawp mai an neih nei mai tin hei kan icon star te hi awm hrang hrangin mi talented tak tak te an ni vek mai a a then hla puan thiam em em mai te a then chu music thiam chikim em em mai te chutiang chuan conductor zaipawl ah te rawngbawlna nen Pathian rawngbâwl pawimawh tak tak te then chu infiamna lama ehh thleng sang tak tak te volleyball star te chutiang chuan ehh mi talent tak tak te an ni a hetiang ang mi fel tak tak mai an hmel en reng reng pawh a ehh fel an ni tih hriat ngawih ngawih kumina icon star icon. Intihsiakna an tel hi an fak awm tak zet zet a ni. Hei a tute mai pawh hi an innelin a inpawh em em mai a ni. Chuvang chuan an ni avanga mipui te kan lo intih thinrim emaw kan lo in hmelmak te kha a hlauhawm em em a ni. Chutiang rilru kha pu lovin hlim takin tu pawh icon sela tu pawh lo tling sela. Ih rilru thianghlim tak pu theuh turin thiltu zawng zawng te kan kan inngen tak meuh meuh a ni e ka lawm e aw tin he ka channel hi min lo like in min lo subscribe sak ve ula comment te min lo pek sak ve liam liam dawn nia.